Kaka kha sangalan ilaw. Kumsang khazakuwa somriat panga kumaniya. Kumtop lam niin hemi kumahian kan khua chuan bule balama malsom na kandong leya. Kan khua hian buhi phurni lovin atrinin kan soi thina. Hemi kumahian anei tlem pol poin trinza ai tlem thar anum om love. Bule bala thati chuan somvelawa eiral tumtu haram salampo antam ve zela. Bu abui lai trang toin zong le sawa mai baka sangal chu arwalin thlolaya an chuak zau zau thina. Chunama pate vengin kan buaya. Zanama sangal chuak tur vengin kan man lelle boka. Lau thlo tu lai ai main kan tul zok ome. Kan lau tak hi chu vaw nei lama omani lawa. Ma se heti chungpo hian ramwa nuam timi kani bok nen zan tin deuh tho sa chang hian ka thok chuak beya an soi mangin kan lo piara la chuan tlang siama de lawa oma chuta chuan ngalmal lian thadek mai hi a chuak thin an ti thu chu ka lo hrebeya tlang siama chu ani ngei le ni ngei lo te ka zota ani po chuan i pe chuan changro ma se i kap thei bi kherang emo veng tu hi anei nge ni ti mai tur hian ka theilo to ka hian apil bole mai zela ka tina po katin vak to lo alo tin wa nu mai ke chu phur takin ka thlam na ma ka le ta ka silai le me en te ka en fela thlaya zan re hun pa ngai aya ma de wa chuan thlang siam lo lam chu ka pana zan ria tur po ka bok tamaya thlang siam ate lo om na mual hi mual dung thui takani lowa ruam mong azol china omni in tuya thashim shim bok nen lawa kan nei lo kumpoin sa hi chuan an bo thin shim shima nei masa kuma bo khan uthan sang aten an neya hemi kuma hian raman riaka uthan sang te pa pa hi an riak lu ta thilmak tak tak an tong thina zana chuan an lo vela chuan ram huai lo wat an tiang te hian hre thina voi khat phei chu uthan sang chun chopak turin an lo bawa chuan tuya wathala a hole na ma chuan nu pakhat nau puwa an lo bawa tang ron chuak ring chu muwa khoilam mi nge ni le a ming ten zo po chuan engtin ma chang lo chuan chu nu chu kal zela an tham chak a han thlen chuan chu nu chu boru ka chuan a tham ral taring tani ome ma se khatiang thil te kha chu kumsom don liam ta thil thleng to te an ni hloma ka theng thonga a thok vak to lowa keipo tlailam dar li vela chuan ka chan tumna utlang siam te thang te dowa chuan ka thu fel der to ngai thatu te a iwan chang ma ve in lo ti mai theya ma se hemi kuma kan lowa hian san tamin chua hun bi tak tak hi an nei lowa mishing thoma re deuh hi chuan an chuak mai zel ni hi na hriata keipo chu wanga thok chuak ma chu kani ka thutna chuan ngoi reng chuan ka thua thomi chaile vai mi te an tam bok nen ka in vai le zau zau thin kan lo hi chua chong lam niin tlai lam dar thum vel tang hi chuan ni hi a mu do bang lowa hemi tumpo hi in rin ni bok nen ram lam po ni dang ai chuna re ma leya thom chu a re re tak ema bang chuan ka chabok chu tlai lam dar ngari trep to a chuan thom dim takin ka bara tampo ei du lovin ka bok thalea chang te zun bur tur in chop sa chuan ka zunga ngoi reng chuan ka thule ta ni heti hun la hi chuan khuwa po a unau mel hai chut to mai ngot noi phei chu thuya mu thei to lowa chuti lai chuan ka thlang dewa chuan sangal thom ni ngei tur chu aron risat sat mai uluk deuh zokin ka beng chu ka chia ka hnuaya batling hung aron pelve lia si dia ta lo chuna kap ngal thei tur chuan ka lo in ring na sa to mai le thom po chu aron ri chho zela keipo kalowin ring na sa to khop mai aron thlen chho huna ka ka pang ka ti na aron thleng chho ta tia chuan ka si de chu silaya chuan me belin kantin ko chuak ta wa mai le sanghal ngalmal nge mai chu nidanga ka sanghal ka to te tang ka chutin ate berapo sum sari chu atling nge nge yang karil ruwa chuan uthan sanga ka thelo ka chuan ka lim tur zia te thleng mai chuan ka ngai tu na sa man to hle mai ke po chuan atlan chet ma chuan silai chu ka met wok ta dur mai le
ka fu ti chiang em ai hian silai po ari toi tak maya a thlang de wa chon lum thlain a chal chang chu a zo hun ngakin in ring taka thang te a kala om lai chuan sangal lum thlang na tang nge mai chuan oi kanu analu tu ron ti chuak ta rong rong mai ni chu chuo chu mei che ong e ni ti po ka hria makka ti lu tuk chu thang te a thang te tang chuan chhukna chang po hre lo chuan ka thungoi reng to maya ka ham hai lu tuk chuan ti mai tur po ka hre a tum thlang na lam en chuan ka thungoi reng maya olo chuak po chu a re ve le maya minute nga don ka thu chuan kai ngai tu har thuta thang te tang chuan chukin in lam pan chuan ka thei pato pachak chuan ka tlan ho ta ni ka ho konga po hian mu phak chi asilawa chuan min zui reng maya hoi po ka hoile thangam to lova tlan ti ti ang deuh lir chuan in chu ka tlan thleng ve ta thak maya in ka thlen po chun kala hlau hlea tap chak zola mi ten an Thiltawnte an soi lo don son ai ngut chuan ami tham chu anani atu ka uthan sanga chu ka soma kan jok chui zui lea alum thlangna vela chuan thi sen chu alo boten tun mai thui vak lo anu po kan chui zui lea in chungdung ai sei deuh kan chui tia chuan nu chu kan lova sanu atanga lan dana chuan sangal chu wana choi chho da hi ang ka ti ber mai pile pu te khan hetiang ram salian le danglam deuh bik te hian veng tu an nei du bikin an lo soi thina kei po hian chu he ka Thiltawnte wang hian ka oi pha ta khop mai ka pa thian pa soi he thu hi ka pa thian pa ano pan lai kom ngei emin anno pan lai a Thiltawnte danglam tak min rilania ama hi tuna chuan aloina ko sana po tualo pa ni toin dot mu hlum chu min ril karing lova atong tu tong kamang hian karon dali mayange kumsang khajakua samriat panga khan kan khuwa hian current en kan nei ve tana khati lai khan kan khuwa kha in somsari vel chau kan lania current en hi chu nei to maila kong pui hi kumsang ni pasari vela khan anron lai tran ta chawa heti hun lai hian mi panau pang kumsom mi vel har zet mai chung tele arem remina antir phar reng mai kania sikul te po kha kal ve bok mai la no pang samsari don en kol tur khan zirtir tu pakhat chau te anom thina zirtir tu tan kha chuan alu hai thlak thin viau bin karingani chutiang current en kan han nei ta chu tu te mai po kan phok le ka ina mai du tok lovin kholaya kan sikul zirtir tu puzira khan thirban be chan khan antual zol falaya khan tunang laya street light kan tiang deuh hian pal pakhata khaya no pangpon to le puitling kholai ve wak chuan nuam kan han ti em mai khopa kumni vera liam le chuan kan light lom po are ve tiala zan khat chu thleng lo min tlanga kan pon towa kan bulvela pot langwal ho chu an zai ve bok kan ban me khachuan zandar som apel to ome keipo kanin lampan chuan ka ho phei nak maya ho pui tur ka nei lem lova keima chau chuan ka howa puzira te tura lai dan khai po ka mu theita chuti nga ngoi renga ka kal lai chuan lai noi enga chuan abom tu pheng phelep le ran nung dang te man tum ni om tak hian mi panau pang ni ngei tur chu alo zuang thau maya tunang huna abahan mengrei pe em tiangai tu ro rak chung ka phei zela hetia ka phei chung hian mun dang ka hoi son me ulova chuno pang che zia chu ka en zui renga ka ngai bel nge asang tual ni mai hian ka hria mak chu ka tingang mai voi khat phei chu chuno pang chu ding me chuan ka en nge a keini ai sang dai alo ni do ni chu heta hi chuan launa em po kala nei lova keipo ka kal chhun zom le maya khodang chu ka hoi san to lo hrimani chu kami mu chuan pheng phelep lampo azuanin ka hreto lova azuana piang chuan asang hret zel ni hian ka hreto ni abula tang chuan ka en le thin makdo mai chu tlan chia ti vel kha karil ruwa khana omlo hrimma enge ni chi kha hria chian ka du ema kain ring lai chuan kalam chumuang chang chuna ron hoita a mel chu alo tar mai ni chu kan kho chunga mi ni lo ti chu hrilnon ka ngai lo khera mai le kei chuan han ti tur ber po ka hreto lo chu kami mu chu karin lo lu tu ka lo ni bok nen min thong anga ni yang
zun phep te chu ka thlau ta hi ala ka tra te chu a chhuak em mai bok chu kami mula chu anui deuh sun mai le nga la a mai te kha amul thon mai hian ka ba muwa tlan che turin thasui ka nei lowa ka ke te chu a zoi vek maya re lo te a chuan ka kho mu chu a thimri ai ri ya engma ka hrezui ta lowani ka har le me chuan ka chung te chuan milo buel tu wa min ron lo kum sang ni som pasari mai khani in kanau chi mai chian en hian zirna wangin kolasi veng pakhata in kan lu avea poisa nei lu tu kan ni lawa ba ka na thok thei lawa sikul kal ve kan ni bok nen veng ta ber ve ta ka po veng mong lam mi zong kom thlang kor kama in kan lu avea a veng ming hi chu chiang takin ka soi lo ma yange kolasi kanuma tangin thathum na ve la liamang tia chuan ni khat chu kanom samlo bangin sikul ka kal pe lawa in lama chuan kauma tlai da thum pel hret vela chuan kanau le mei chia pakhat hi an ron lang hlul mai le kanau hena chuan tunge nia tin kan zo ta kanau chuan a thian nu ni thu le kan veng thenom maya mi in lo an ni thu te le thengtlang lam mi ve tho an ni ti te chu a soi nga la an skul kal ve ni thu te chu a soya a thian nu chu ala zak zum deuh nge a tong mo ang reng khop maya ka be thin biak tlang nel viau kan tumpo chuan a rul tok ba kamin chan me lo wang chuan ka be zui du ta dem lo bani chu nu kanau thian nu chu ni tin mai hi ron ho koi ve zia thina rei lo te a chuan mi chu anial ve deuh to boka a tong du ve viau to ni huna kal le deuh nu a phei chuan zo te haron e ve ta zawa kanin nel ve to kher mai kar to ba phei chuan kanina hiana cha thi ni ber maya thleng sil le in su vela kan tangkai puyang reng khop mai huna kal leya siam te chu aron leng kha ta viu maya kan lo in nel ve to nen kanau bula chuan enga tinge siam te hi tin ka zo ta tok maya kanau chuan ka hre chiang bik chi alo an soi mangin adam lawani o me phone ala thei si rawa ka be thei bik mi alo tin min changa anum na ben khai ria te ro ka tia kanau chuan hre tin min changa rem chang ma sabera vakan ve ngai don ni chu kan pahnin kan vakan ve don nia ti le choi siam mai chu kan ruala choi tuma kanin bua sai lai chuan kanau phone chu aron ri hlol mai le a thian ten lo nia siam te chu aboral thum ron ril ta ni cho po chu ai zui to lo chuan siam te omna ma chuan kanu nau chuan kan kal ta nga la anin kan va thlenga min hre tu ber siam te aboral ta bok nen han ti tur chu wang viu maya reilu tuklawa chuan siami thian te ho chomi ron muwa aruang omna ma chomin kalpuya siaminu hna chuan ain pakhat jok ten ni hi antia siaminu pona hre thiam ma hleya aruang chu chonu her hreta an kholama an kalpui ta ni aruang chu zui du viu maila an khuwa chu a hlat ve ema wangle sikul kal lai ve ve kani wang chuan kan zui thei dalawani thichana chuan in chhuna nei lovin ama tanga kanin mel hriat ni lo ma se kanin hriat a china kanin ne le ma wangin rinain siam te boran na chuan kanu nau chu min hong ve zek maya a thilim de phea kha chuan cho ei pe po kanum lovani ber mai siam te boral tangpon hun chu kal zela zan khat chu kanu nawa kan cho ei kham meizial te ka zuk lai chuan siami omna nu chuan miron kola atuk chu siami thi cham thakhat na hani thu te le choi kho man ti thu te kaini po kalve ngi turan be sei thu te chu aron soi luang mai kanau chuan school kalangai nen kan kal lo mai dona mi haron tia e chu tiang taka min ngai poimo tu te chu kalve ngi ya thae tin ka changa kanau po chu lu chu lo bu ngat mai atuk chhun na ma chuan siam te in na ma chuan kan kala tlai cho te kan ei ngal bok siam te omna nu chuan min chel ve nen zana kan leng tlanga zandar som vela chuan siam te omna pa chuan amutora min thlain kan ho ve ta ni in kan thlenga karen chu alo thim bok nen phone lai te onin in dap chop angreng takin in chhunga kan lu ta chokmanama kan ei tur siam na silawa kan da chu in sil thlapin alo in rem fel thlap maya tin mutbu thleilawa kan kalsan tak te chu in thlevekin
kanu nau chuan mak kan ti ru hle maya kanau chuan kani hi alo lu ta ni nge nge yang atia chu bak ai khan harin tur hret alo chu kani ti ria ka chuan kan ngai mi maya zan chu arei deuh to bok nen một zai chu kan rel zui ngal tamai bokani zing lam da thum vel hani to ome kan chau kalama chuan chobel hong thom le ge sa chome chuang lung thom ni om tak chu aron chuaka min ti har chiang ngei mai kanau ni mai tura ka ngaya kan nawa min chang ta reng reng lo chuta kanau mut na lam chu kanena kanau chu tui tak hin lo mu hi la tu tak niang mo ti le khum noi tho len ban kan lakin lo chu tim te la chuakin chaukalam chu ka pan ta nga la chauka ka ba thlenga moi ro ka ba nei san lo ba ma se kan chabel chu lo in honga tin siami omna nuin chome a chuang tam e mai hon ve ro ti voksa kan hon bela kan ruwa chua chu alo sabur mai bok mak chu katiril ru angreng hle maya karil ru te te chuan siami thla hian miran tlo ve ni ngei tura ka ngaya ka mut san le ta ni khuma chuan kamu meng kar maya kamu hlol tia chuan cho ei thom ni ngei tur hi ron chuak le ta anu dewa chuan thlengsil thom le mun phiat thom ni om tak chu ron chuak boka siami ni karina wang chuan ka phia du talem lova kamu hil zui ve ta ni atu jing dariat vela chuan kan kongka kik ta dat thom le kani o ngei maina miron aw thom chu ka hria harang taka thawin kongka chu ka honga kani chuan chome miron kena arem boka tin kani bula chuan zannama kan ina alu le lu lo te kan zota kani chuan alu lo thuin min changa thildang ero ka sai pui du talem lo rei bak lo kani chuama a ho ve le tamaya chuta zan lama kan ku karin hong loin chin fel le vek te chu ka hmuwa kan ku kar chu kan honga kan cha thing chu kanena heta chi hian siami chuan min to ti ka hreta ni siami kha mei chedang lam ve takania ama no hlein mel tha ve viu ma se chin dan thing ve de mai hi ne ya chhun vela kanina chor nei hian cha thing hi butle khorlo hian akuta zen ala chuak mai thina hemi tuka kokar ka honpo hian kan cha thinga kuta zen na nu lo chu ka muta chi arengani mithi tur thla hi alo chuak thin tak tak em ni kan khuwa tuna kanom na hi din tirani khan sap howin india rampum puin apply khan din hani dai towa chuti lai chuana ompui turin chung kuat le ma zong an oma chuti lai chuan bangla veng tinan soi thina in som thum do nan ni ome tuna hi chuan bangla veng an ti taka hi chuan khosa hanum to lova a chhaklang lama kanin son vek towa bangla hmuna hian phunchong lian pui mai an phuna tun thleng hian hen phunchong phun hi la dingani bangla venga cheng Pu Luaia chu parol niin bangla venga chuna chenga heti lai hian chon chim tuna champhai kan ti tak lama chung te kanina zin lai ania ani hi papel le dam thluam mai trong zen zen lem lawania nupui sun to nia nupui dang po ngai tu to lovin hetiang hena ve ta vel mai mai ani fawang chu atho chho trana tuna no pang chu an pon to ba chudi lai chuan no pang dam lo lian ki ma chu a har thave tran to ni anu ne pa in chuwa ve an phal lo ba chudi lai chuan in bul vela chu no pang ho chu in biro siak turin anin hing sek soka an ri nak nak mai harin sanga chu changta a thian te chu an tlan dar sang sang maya anin pe nuwa chuan harin sanga chuan zong tranta kholian ani lova in ding po atam lo kan ti to kha pukhol te in noi chu abi du ka tuma anum lo wang chura kalson le maya chutiang chana zong kwal zela atopa Pu Luaia in chu azuk thleng le ta in noi bi du lai chuan in chunga chuan peri dup thoma hria in noi vok mu ho po an tho suau mai in noi tang chuan a chuaka kong khar chu hanina an mei eng la chu om bok si lo kong ka po thing phak chuan in do bok sia ti chuan nau lu tuk chu pak lengin anin lampan chuan tlan ho ta ni a thian te ho po chu an mani zong tu bera re tak the a chuan an be dong chu an ho ve ta niang chu an re ta thak maya
harin sang at so ina thlen chuan a hlau lutuk chu a in chui lut khut maya a ke zung pui te chu a chui thi seng sung mai a pi chuan silpai sakin engwanga chu tinga om nge a zo chuan harin sang a chuan anin biruk siakna a thian te zon nama Pu Luaia in hnuaia a zon lain in chunga chuan mi tung vak thawma hriat thu le phun bulbul thawma hriat awangin lau bak lengin a tlan ho thu te chu a hrila a pi chu a meng deuh kawk mai a chan chu Pu Luaia chu a chung te kanin chon chhim lama a kal dai ti a hriat chhuak awangani ma se atupa chuan a hlo awangin engma chiangin a soi du talowa chutiang chuan harin sanga po amu ve tamaya a zan mu chu amunget lo hle maya au chuak hial ni ome ma se engma thlengzui lo chuan chumi zan chu an tling tla ve ta ni a zan le apo chon rin sanga chu a ke na ta wang le zan masalama Thiltawnte wang chu te chuak ve pe talowa ina tang chuna thian te ho pon to thom po chu a hre ve veka an ri lang mai zandang ang chu ni se chung te phal lo chung po a chuak ru le nge om sia chumi zanai ro chuan kallam chu aril ruwa chuna om ta vak lovani zan chu arei lam deuh to thlaieng lo mano pangpon to ho po chu an thom chu are tran ta tia chuan rin sang te kot vela chuan mihring phun bulbul chunga kalkual thom hian hria tu pa zuri kal hlei theilo ni tura an ngai maya rei tok wang ari hnuwa chuan an va enta ma se tu ma reng hmu tur anom lova kholai chu thlaieng hnuaya thui taka hmu thei boka ma se tu ma reng han tei po an hmu lova ti chuan an ni chung kwa po chu an mu thak to tia chuan an kota buk chuan patling lung oilo hmel zeta arum thom hian hria harin sanga pu chu va tho chhuaka a mang buk chuan tuma reng hmu tur chu anum le chuang lo angai thalo deuh chuan amu le ta ni chumi zana chuan thom dang lam em hre to lovin an mu hil ve thei ta atu kholo war chuan zanan thom hret ang chu khopum chuan an lo hria in som thum kual ani bok nen khua chu a phan chuak rang ngei mai le zana lo nia veng thlang lama mi pulian ne ka chu a thian pa thang phu ta te na len tumin zan thlaiang hnuaya chuna kal chho bo mai Pu Luaia in zona thlen chuan in chunga chuan tum dup thom ni om tak chu a hria amak ti chu ading chot nge uluk dewa ngai thak ngel po chuan engma hre to bok si lo kal le mai chu tuma pen ni thumba ka pen man lowang tia chon room thoma hreta thom chu uluk deuh main an ngai thak chuan Pu Luaia onen inang riau chuna hria Pu Luaia chu aran ho tonga ani hi dam lo hin lo om renga ni ange tina ming te chuan han awa ma se chang tu reng nei bok si lo Pu Luaia in bula makti dewa adin reng nai chuan sang zuala tlangwal senior zan leng tur chuna ron awa i chawim ni aron ti lunga ani cha thil hriat zong chu hril vek maya ani hi alo ho reng te pawh ni lo mo ti na ina chuan han lu ta tuma anom lo ti hriat deuh mai hian thuk mai te chu rei tak nun to lo na ti hriat deuh mai hian alo dai tak mai le awan mak ve tin wanu achong an chua san le ta ni chumi zan lai vela chuan pi hli ri sang zuan nu zan re zun rama ba thiar chuan thlaieng hnuaya chuan Pu Luaia ngi mai chu zana daileng ni om taka kong khara lu zau chu hmuwa aril ru chun Pu Luaia chu lo ho to ni mo eng diklai nge ron ho le tina ngai tua ra mai ngai that lo na po ni lo chuan lut ve le mai boka atu kholo wara Bangla veng chuan zual ko thu thin thong tak mai ron keng chu an mi khual tatlak mai le Pu Luaia chu azin na chuan nat lok em po ni lo boral thu chu an ron hril tamaya azan mu chu zinga an kai tho zo talo hani ome tin Bangla venga chuan chung te bul phu takani lo bok nen chon chim nama chuan an phum mai tur thu te an ron soi boka khua pa ho omang ang chu Pu Luaia boina hmuna chuan han kal ve boka tlanama chuan an ron ho ve le mai bok Pu Luaia thi tak chuan an khua chu an ral ri le zuala naupang kholai pon to ngam po anom to lova kholai chu re hena re thiap mai ni pa ho chu in thurwalin engma ton le soyom lo ma se
lua tuam lo ding reng chu tin Pu Luaia bungrua po chung ten an la to bok nen a in chu an thria taringot mai ni heta tang hi chuan eng thil makma an tong to ngai lo wani he thil hi upa ho ti ti atanga ka hria ta ni soifia thiam har sa ka ti chu tuna karan soi tur hi puchal denga chanchin ania ani hian kumsang hi pathum kum khan muala liam to a tuna ka soi tur thilna ton lai hian keini ai u deuh mani se kan tui zong ai nang bok nen kanin zui tam ve hlea chung ko chanchin a chia tha hi kanin hria sak ton ani maya he thila ton kum hian inrich in lo kan neya lama hlabok nen kan riak mai thina an ni chu an hun har tlang to nen an nu pan an riak mai thina ke chu ke ma chu in kariak thung hemi kum hian da mual kan neya kan lo hi anai hol vela omania kan lo mong lam hi chu lo om vak to lo wa waw deng lama kan om ho ti na ni chu hemi kum hian kan bu po tha to in lo har lo bok nen lama hla de ti mai lo chu han phun noi vak na tur kan ne lo wa furlai nia jun thalai hol vel hani to ome chum tlaya chuan khuwa chu ayeng tha hle maya ke chu lo ka thlo zo chu kain bual fa ya zanria tur ka bol sok soka khothim tak tak main zanria kan bar ta ya thosi an tama bang kot vela chuan thosi hlawa waw mau ro vel chu kamut khulu lu mai tholen zar tho mai la azia viu maya zana chuan uchal deng te thla ma chan ka baleng pheya chal deng a chu zanria bar khama chuan dam lui kan ti lama chuan chakai bak chhuak vai tumin alo chhuak de lo ni anu nen chuan kan ti ti dun rei hleya rei moi to ka thut nuwa chuan ka thlam lam pan chuan ka ho ve le ta ni thlam ka thlen chuan kamu ngal maya chhun lama na ka thok nen kamu hil ngal mai niang chu kamu tui khop le ngal zan lai pel to ni ome chuta chuan uchal deng anu pui uzar pui chuan ka thlam kong khar chu aron soi dot dot maya ke bo phak de chuan ka tho chua ka thlam tleng rel chu ka son honga uzar pui chu chapde por hian leika chu lo dinga an pa chu alo la holo thule amanga an to tho te chu soya ke bo ka ngai chu a thazan bik lo an pa chuan aron let le wa tur tho te a soi luam nuwa chuan lungna la te hatol thuni theya min tlongai sakram te atia nutling in traporin min ngen to ba ka mizo pa tan chuan chu tiang huna chuan lam han soi chi ni to heklowe kan lo chaka nu pariak ve tho ram thlenga te chu ka han puna anu chuan uzar pui chu thlama lo om puya ram thlenga nen chuan uchal deng azong tur chung kan chhuwa ka lui koi thung vel kan kal nuwa chun u denga chu ber phung mai hin lo muwa athi to mo kan ti man ma se amar te kan han te ka alo la om hlok mai ni khoi ro shelawa atak sa lang thei china chuan liam na lu tuk tur le thisen chuak om kan mulowa ram thlang nen chun puak chokin thlam lam chu kan pan pui ta ni thlam kan thlen chuan uzari chu lo trap na samaya thilom dan te kan han ril hriat nuwa chuan abang vele maya athuam hno te thlak sakin kan hru hula chumi zana chuan tuma mani thlama ho to bik lo chuan kan men pui ta top maya damdoi kan rialu puyang ang te kan pe boka tin inzon honan chuan mihring kan tlema baka lama hla nen ngai tu om nu tu kan lo bok nen ram lama a har hun nga mai chu tha kan tia zinga la har lo chuan feron kal te puna zon ho chu kan tum dan thobani chumi zana chuan kan tlaiwar ta thaka a kha to kin a tong waya tu teng in ni ka du lo te ron ti chuak le phong phong thin bok nen ampan ain vai boi vel tur chu ram thlenga nen chuan kan penga mut ngai na om bik lo wani zinga chuan dar sari vela chuan kalo mut hlo ve zuk ni turani aron hare an ti ria chuan ka har kok maya tuya lama kan pe thuaya liam na em nei silo chu tiang tak mai om chu mak kan ti deu chu tianga om chan te chu kan hre chak to khop mai dar ko chhobor vela chuan fe kal ma sa ho hanon thleng tana kan chin te lo hril zelin lang te kan siama kholama chuan kan in zon ho ta ni khuwa kan thlen hnuwa po hian a Thiltawnte han zo thei turin ala har mi ulova ni nu vela chuan kan pa chuan ka baleng pheya chumi jana chuan alo thu chuak pe to a
in thla hrung deuh chung chuan chu tiang ani khuar hrelawa lo om chan te ka zawt ta phóng maya ani chuan hre hmel deuh mai hian hetiang hian min hril ta ni khatia ahmani loka khoche hle si khamini khuaron thalia khan kan waw lo chakai waw chuak dap kha ka chak tlat maya moltu ne yang mai hian ka za zek zek mai ni ti chuan in siamin choi khama chuan kaliam ngal maya thui vak lo ka kal hnuwa chuan khuwa po athim ti ti to mai torchlight chu met engin chakai po som don kaman to koili koinga vel ka kal khan ka chak dewa khan ri sut sut ka hria a thom chu len deuh wangin sanghal ni tura ka ngaya light chuan ka han chuna thom po chu a re ve le mai boka ran nung engemaw halian ve de ram tla vel ni tura ka ngai maya luite chakai dap tuma ka kun le lai tak chuan kan hnung lam atang chuan atak ka mu lo chak deuh mai hian min su leng lok maya in ring lo lai ka lo ni bok nen per nei tak ka ni ka light la ka thlau de nen ka kho mo chu ai mit hlonang an tiang tak tak hi ni kabul vel chu ka kut chuan karin vai vela lungpui chu kala vai pu zui ka tre thota chumi hnuwa chuan kalum pup ni main ka hria engma ka hria chun jom to lo wani tina soya hemin huwa hiana soina le alom na lai bel po chu kan va en le veka sangale mo ram sadang hnu reng reng kan va mu chuang lo wa udenga soi sa tu kha enge ni tang le